Ngai thlatute chibai ule tunchuma hian Arabian Nights episode somni pani na kan ngai thlale dona episode masa episode somni pakhat na a khan zangku la thon thu le Christian sumdong thon thu kan ngai thla ani kha kata khan zangku la thon thu aya Christian sumdong thon thu kha maklo zok ati awang khan China lalpa khan zangku la thina a in nam noi mi pali puan three tu judapa Christian pale sarkar mi poimo tekha khailum atumani kha chuta annun na chancho ana turata na sarkar mi poimo le juda doctor ten an thon thu an soi tun tuma hian kan ngai thavele thungdon ani Arabian Nights letling tu PL Yandinga azan somni pasari na a chuan sharaza ti chuan olal ro pui ka hriat dan chuan China lalin in vain khailum tur in ni a hanti chuan sarkar mi poimo lal chauka enkol tu chu alo pen chuaka I phal chuan hezang kula ka mu ma a ka chunga thil thleng hi ka soyanga a chanchin aya amak chuan kan nun na hi min zuwa sakang che ati a lalin ole tia a chan vele chuan a soita a sarkar mi poimo thon thu olal pa nizan khan koran cham thiam mi te ashil fia thiam te dan le shai thiam mi te anin kom khoma an chiar tur angte an chiar zo nu in dokana chuan sa le ei tur dang te zinga chuan thaile same pol chome chi khat an chopa ma se kan zinga pakhat chu atang tatlata ei tur chu a khoi du ta der lo maya ei tura kan hanti chiam po chuan adu lova kan ngen chiam nuwa chuan tuna zong ni lave thil eya wanga ka chunga thil thleng kha tok ro se ati tatlata engtizia a thil ei chu du lo tlat nge ini min shilte khai kan ti a ani chuan shilang myang ka eya tul tatlat ani po in ka kut hi sabona voi somli ka sil nu a le tuisena voi somli le ching alfira voi somli abel khoma voi zale somni ka sil nu a chau ka eyang ati a ti chuan kan len na pa chuan a chhia hlo te chu tuya lak tira a soi ang chuan akut chu voi zale somni an sil te te a athil elai mel kan han mu chuan mak kan ti khop maya akut te chu a khur hlok hloka akut zung pui chu abula akut zung tang pali chau chuan a eya a hnena chuan engti ziange ikut zung pui chu ikut kha pathianin asiam vedan reng chenge to swal itok chule kan ti a ani chuan ka kut zung pui chau hi ani lova ka kut zung pui le lampo ani a take zung pui po akhing ni in heti hiana omalom han en ta che u ti a chutia ti pa chona kut le lam le ake chu atilanga ake zung pui le akut zung pui zong zong alo bol vek mai ni in makti taka kan thlir reng lai chuan do thei takin I chanchin le ikut zung pui le ike zung pui bul na chan isoi hi kan lo nga ka ikut voi za le somni isil na chan po kan ngak renge kan tile ta a ani chuan asoita a kapa hi lal harun al rashid al lain baghdad khopuya sumdong ho tu le hausaber ani a ma se rimoi le zute adu ve em maya athi chuan engma anu chi alova kaphuma sa khoser le sang te po atul anga kati nuwa rei tak kasuna ador kan hon chuan engwak ma alo nei lova ba ero anga hle ma se alei batna te hne na chuan hun enge mo chen min ngai thiam turin kati a ke chuan bungrua kalein ka shala cholkar tinin kaleba chu ka rul zela aleba zong zong ka rul fel malo chuan chuti reng reng chuan ka khosa a ni khat chu ka dora ka thut lai chuan nula nau pangdeu ka mu to zong zong a mel thaber mai sabeng tung nu chunga chuang hi alo kala chu mei che in cheina chu thatak mai le moi tak mai ania amma a chuan midum sal pakhat akala anunga pakhat dang akal boka dorpuya poisa thlengna hmuna chuan adinga achunga aluta achhia hlo chuan azuya achhia hlo chuan kapi tuma shil lovin lo chuak te khai kan vaya min kangral thei mei ichem alange ati a api lang thei lo tur chuan chhia hlo chuan adin hlia api chuan dor chu a thleka
dor in hongdang a om lo wangin ka dor lama chuan a lo kala a chhia hlo chuan a hnunga a zui zel boka chibai men han buka a thu a chu hmeichhia aya hmel tha chu kala hmungai lova a o aya moi zok po kalangai thlangai heklo a hmai khuna an hlima a hmel chu thla eng anga du omani a hmel voi khat mu zeu po chu voi sang ha hip na thamani a hmel ka mu atang rengot chuan ke chu ama hmangai na chuan min man bet ngal chai mai ka hne na chuan tlangwal bungrua inei tha em ti in min zota ke chuan kapi ichhia hlo hi are thei hle a chu wangin dordang an hon thleng ngakla idu ang chu ka mu pui theiang che ka ti a ti chuan ani nen ngat chuan kan ti a dordang an hon thleng chuan kanin koma ke chuan adu ang chu ka zon puya cheng sanga man zet thil a leita a bungrua chu an hnung zui tu chhia hlo hne na ape a local na lampo soilovin akal bo le ta a dik tak chuan khoya tanga local nge ani ti te chu ka zon ngam hlol lo ani dor nei tu ten an poisa chungchang an han soi chuan cheng sanga chu ka mo phurna om turin ka shilta a dik tak chuan ka hmangai em ani zanria kan han eya barkhat lek ka eya ka hmel thamu du om ziangot chu ka ngai to a zana la chuan amut po ka mu hil thei heklo chutiang chuan cholkar khat chung ka oma dor nei tu ten an poisa min han thin la chuan cholkar khat dang min lo ngak le turin ka nge na cholkar khat dang alo ral le chuan mel tha I bok chu chhia hlo pani hruain sabeng tung nu chunga aron chuang le ta el maya chibai hamin han buka kapu bungroman kha karon keng har tariaw maya poisa thleng tu wa kola I poisa chula to ro ati a ti chuan poisa thleng tu chu ka wa kowa chhia hlo chuan poisa chu achhiara min hlan ta a dordang an hon ma zong chuan kan thuduna kan ti a dor an hon chuan heng te le heng hi walam khom ro atia adu ang zong chu sumdong dang te hena chang chuang ka wala a aman chungchang po tongkam khatma a soilovin akal liam tamaya akal liam vele chuan ka thil ti chu ka in chhir ngala a thil lei khom chu rangka chak tlang sang khat man lai ani si a eng manga inange ni ngai dirham sanga min pe a dinar sang khat man thil abale si a kati a dirham hi ahlu lo zoka dinar hi ahlu zoka wangin hemi tumanula in aba arul dirham sanga hi kan poisa in cheng sang kwa velani a abat le tak dinar sang khat hi cheng sing thum sanga hu velani poisa chu ka rul atul hlau chuan kutdo a ka chuak nge yang ti ka in ringa sumdong ho hian ke ma chau min hre to si a henulam hel tha hi mi bum mangani chiang mai tlerol a mai ka ni ti a hria a omna hmun po zona chang ka sheloti a hre thiam ani nge mai ka ti a thlakhat zet a thang bowa chumi chung zong chuan karil ru abuain ka hlau thong em a atopa phei chuan sumdong ho chuan min thing na takhopa ka bungrua te chu tiral turin ka ti a ka chhevek man thela ma se ni khat chu ka dora chuan ka lo thu a ka in ngai to mu khle maya chuti lai tak chuan sabeng tung chunga bok chuan aron chuanga min ron panding nal maya a hmel kan hmu chuan ka hlau thon na zong chu abo ngal veka ka buai mang an na zong po akyang ngal veka a omoi tak mai chuan chibai min han bu ka hne na chuan poisa thleng tu han kola I poisa I lo bu kang miang ati a athil lak man chu min pe a min pe chuang deuh nge a chumi ba ka po chuan tlang nel takin kanin koma kanuam ti lutuk le ka hlim lutuk chu ka thilo chawani ka hne na chuan nupui neim ati a ke chuan nei hau lo mai nula reng kala kom ngai lo ka ti a kamit tuya parol tamaya ani chuan inga tinge ita ti in min zota ke chuan engma ani lo ka ti a achhia hlo hne na chuan poisa ka pe a kanin kara palaya man ka tuma ma se chhia hlo chu anuya nangin I hmangai aya na sa in a hmangai chi alom athom no leite kha amamo mi alawa nangma awang mai maya ale yani hlom kha engpo dilla aphal vekang alo ti tar hlau maya chhia hlo hne na poisa ka pelai chu aron mu a kan kianga chuan alo thu a hne na chuan I chhia hlo hi ngai thiamla athu soi tur te po hi ngai damang che kan ti te a karil ruwa thil om chu ka shelta a ani po chuan arem ti hle maya a chhia hlo hne na chuan
he mi hne na hian thu I hlan chhawng thinang ati a ka hne na chuan he ka chhia lo in ti tura ati ang che chu I zom don nia atia athowa akalta a dorkai ho zong zong chu an poisa ka pe a an hlok pui veka ke ero chu indoor le na tur thil engma nu chhe alova ka omta ka wang chuan she om ka ti hle a chu mi zan chu ka mumia lo ma se ni tamaral ma chuan a chhia hlo chu ka hne na alo kala api chanchin te ka lo zota ani chuan angai lu tuk che a anat pha ani ber mai ati a ke chuan tungi ani a engmi nge ani min han shil te ka ti a ani chuan lal harun al rashid anu pui chuam lady zubaida I chhia hlo chuam anga lo om ani a lalpa me ho en kol na athoka adu ina chuaka adu ina lut theiani api hne na chuan I chanchin hi soin nei chi adila ma selal nu chuan ami pa chu ka hmu ma lo chu ka rem ti lo ka hmu a inei tlak ani chuan ka nei ti rang che atia tuna chuan lal ina aru ka ilu a api ril ru I min theidan tur chu kan ngai to me kani hemi thu hi atlang than vai chuan lady zubaida chuan ilu alak tir mayang enge I ngai dan atia ke chuan irwalin ka local ve anga hlo ton tur ang chu ka ton na nge ka ti a ani chuan zan khwa athim vele lady zubaida isak musulman biak in tigris lui kama kalla ta chuan zan lam tong tai na in tong tai la vamu ang che ati a ke chuan te reng mai ka ti a ti chuan zan lo ni chuan musulman biak in lama chuan ka kala zan chu ka vating tlata a jingkhwa alo war dek ti chuan mitil re engi moza thi longleng in an lo kala bom ruak an phur trewa chungchu biak ina chuan an da a an zinga pakhat ti chau lo chu an kalbo le tavika chu pa chu kan en chian chuan kan inkara palai kha alo nia chuti lai tak chuan ka ngai zong chu alo kala kan lam aron pana reilote kanin bia a chumi hnu chuan bom pakhata chuan lut turin min ti a chu bom chunga ka omlai chuan min kal hnan ta a chuta mitil re dang an lo kala thil phone enge moza tan ron kenga chung an thil ron ken chu boma chuan a khunga akal mak zela bom an kal kim hnu chuan mitil re chuan bom te chu longlenga an hlang le a lady zubaida ilal in lampan tur chuan an phur chuak ta a chuti lai chuan karil ru in ifim khurlo na hian thina a shwai lut mai thei che ani idu ang hi mummeu emo chu ti alo luta ka umna bom chung chep zeta chuan kan chaple ri a kadin mun hlo om tak atanga min chan chuak turin ka tong taya longchu akal zela lal in kot ka ya thlenga chuta chuan ka omna bom po chu an hlang thlave ta a bom te chu in chunga an zon luta mitil re enge mozat le lal mi omna veng tu te puanzar phena nula tir ka omte an kalpela atopa chuan mitil re ho tu pa mu hil alo hara hengbo ma hian enge aron ti a anni chuan lady zubaida ibungro ani hlom hi anati a ani chuan hongro u amal malin enge ka enang ati a engwangin nge I hon ngotang an hanti chuan min chang boy lovin heng bom hi hong ula ani mai atia chutia ati pa chuan alo thowa hong tura bom an han mel masak ber chu ka omna bom chu ani a akutin bom aron khoi ti ka hriat vele chuan kamang anglu tuk chuan zun ka che ta zoi zoya bom po na chuan luang chuak ta a nula chuan mitil re ho tu pa hne na chuan enro heti zongin min ti hlumanga nangpo an ti hlum thawang che rangkachak tang katlang sing khatman bungrua iti chheder lom hebo ma hian thuam no rong moi tak tak le tui thiang hlim zem tui chin khat hu zet a oma chung tui chin na chu a in honga thuam na chunga alwang ta ani hi thom no ati chezo vek don ani atia mitil re ho tu pa chuan in bom te kha la ula kalpui vat ula ani mai ati veta a ti chuan chhia hlo ho chuan bom te chu an zon sona ka omna po chu atel ve zela chutia an zon son lai chuan pakhat chuan lalpa alo kale ati tamaya chu thu ka hria chuan ka vun chunga chuan ka thinon on hian ka hria a chuta lalpa chuan kanula hne na chuan engti zia a hetiang bom zo zai la lut nge in ni a achunga hian enge ati a
kanula chuan Lady Zubeida I in cheina turani ati a lalpa chuan kanula hnena chuan ka hmu lai hian han hong te u atita a chu thu kan hriat zet chuan ka chat thlanok maya karil ru in vu in zet zong he khovela kadam top ni ani nge hile dama ka chhuale hlau chuan nupuya kaneyanga soile I tur dang a om chuang lo ma se min mu chuak ngei do na kalu chu tanto sa ang mai anita e kati a sharaza ti chuan khufing chat a hmu a athon thu soi chu ati topa azan somni pariat na a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan sumdong tlangwal chuan a soizom zela kanula in lalpa hnena rin omna ho tupa heng bom te hi ka enkol turin Lady Zubeida chuan ati a achunga om hi ama chau lo chuan enarem tilawani ati kan hria a lalpa chuan chupo ni se hon turani achunga enge om ti ka en nge yang ati ta tlut maya mitil re ho hnena chuan helaya hian bom te kha ronzon pheite u ati boka chuta zet zong ka thi tur thuwa chuan rin hlelna nei hau lovin ka chiang ta in ka in hria a ka thidang ta a ti chuan mitil re ho chuan bom te chu pakhat khatin an honga achunga chuan thuam hno le in cheina hlir mai chau a oma lalpa chuan a en zela atopa chuan ka omna bom chau chu abang ta a hongtura a hanti chuan kanula chuan lalpa hnena chuan he bom hi chu Lady Zubeida I omlai chawin I en theyang heta hian thil engemaw tak ada bik ani atita a chu mi thu an hriat chuan lalpa chuan bom chu zon lut turin atita a lal mei ho omna hmuna chuan min zon luta pindan laia chuan an ngatta a ka hlau thong lutuk chu ka chil zong zong te aro vekin ka hria a kanula chuan bom chu an honga min han la chhuaka lausu tuna chuan engma hlau tur om to love Lady Zubeida local thleng kan nga kanga min nei thei mayang atia ka thuwa chuti lai chuan chhia hlo nula thiang hlim thla eng ang maya du om som an lo luta panga ve ve in tlarin in matonin an dinga atnunga chuan nula thiang hlim som ni an lo kala an zinga chuan Lady Zubeida po alo tela a in cheina le thuam hno wang chuan a kal thei ngor ngor ani bere alo hnai chuan chhia hlo nula ho chu an kal kianga ke chu ka kal hnaya maya leisi in chibai ka buka thuturin min hanti a ama a thut thlenga kan thut chuan ka chanchin le kan chung ko chanchin te kan thla tu te le kan din mun te min zota alom zong takin ka changa kanula hnena chuan nula kan lo choilen na che thu a chuan alung oi thak khope ati a ka hnena thung chuan he nula hi ke ya tan chuan fa ang mai ani a ikuta ala chuan a hlan ta chi ani ati a maya leisi bokin chibai ka buka kanula ka nei theidona wangin kalom em a lalnu chuan lal ina chuan ni som chung om turin min ti a ti chuan ni som chung ka om ve a chumi chung zong chuan kanula emo midang emo mulovin lal mei pakhat jing le tlaya chomin ron petu chau ka hmu a chumi nu chuan Lady Zubeida chuan lalpa abia a chhia hlo nula chuan pasal nei tir phalna adila lalpa chuan alo phal saka in nei sen sawatan rangka chak tang katlang sing khat a phal sak boka ti chuan Lady Zubeida chuan dan shimi le thushe tu te akova kanin ne na thuthlung chu anziaka chumi nu chuan me che ho chuan mom som te an sema lal mei ho omna pindan sang sanga te chuan an sem dara chutiang ani som an ti nu chuan kanula chu inbol fai turin akala chuti hlan chuan kamma a chuan ei tur che sang sang swang to ana timol zo vek thei khopa tui hnai le it om an ron chopa ka ei chak to lutuk chuan in thlashung lem lo takin sale thlai in bel boma siam chome chu ka eya eng dang ei thei lo top khopa ka puar thlengin ka eita a ka ei kham chuan kutsil na chang shelovin ka kut chu ka shumaya khothim thlengin ka thu a khonwar an ron chia nula zai thiam an lo kala andar ben thek nen ron thokin monu chu in cheina chi sang sangin an han lan tira pindan sang sang an fan puya atopa chuan ka hnena ron hruain athuam hno an phelamin kal santa a ama nen chowa kan han omdun chuan ka wan nei zia ka ngai to a kamumangi moka ti rum ruma ma se ka chome erim na tak mai ka kutakai kha ashe ta hlau maya ringzet mai na tap chhuaka
chia lo nu la ho chu kil tina tangin an lo tlan khom ta tup meya ke chu angai na shelavin ka khur meya nu la ho chuan laizon nu engti ziange ni tamai an ron ti a ani chuan hemi a hi hroi bo ro u mi pa ngai emo ko lo ti a sin le ati tamaya ke chuan engwanga mi a nia min ring nge ini kati a ani chuan mi a ini a lom sa le thlai me pul chu me e zo a kut sil na chang she lo che chu eng mi hring nge ini I om dan dik lo man hi ka thing don che nang ang hi ke ang mut pui turin khuma kut sil lovini lo nang mo atia asira tang chuan shui shwal aron phora ka hnungjang le ka thutna thut thleng chu a hlap ta shep maya abana kham thlengin min hlapa ni khoshelovin ka omta a chia hlo ho hne na chuan police ho tu ber hne na shwai ula achome eina kut asil lo kha lo tan ro se atia chu thu kan hria chuan chome chikhat ka eya ka kut ka sil lo wangin ka kut hi itanang mo ka ti a chia hlo nu la ho po chuan a kut fopin leizon nu hemi hi amola chu wangin tun tum hi chu shem lo mai ro an ti a ma se ani chuan ti ngai na danga omlo enge moti tala ka shema tula apoi khoina kut kher phei chu ka zo thiang lo ati tlata ti chuan akal sona ni som chung zit chu ka mutalova chuti chung chuan sale e turte minron perenga minron petu chia lo nula chuan ka chome rim awangin adam lo ani ti thu min shil boka chumi nu chuan a lo kala nang mel mutlak lo pa kut sil lova thlai le sasiam pol eidan ka zirti rangche atia bakme chem ala loka chia hlo nula hovin min dom beta in mu ang hian ka kut zung pui le ka ke zung pui atan ta hlomani ke chu ka thidanga ka zung tang bula chuan nim damdoi le damdoi phut dangte aphula athi are nu chuan hetiang chome kher hi chu tuisena voi somli ka kut ka sil nuwa le ching ala voi somli ka kut ka sil nuwa le sabona voi somli ka sil nuwa chau ka e to ang ka ti ta ani chutiang tak chon chiamin chamtira thu ka thlung tlatani chu wangalom chome inron la khan ka mela lo dang lam tak ka ril ru in he chome nge hi ani ka kut zung pui le ka ke zung pui ka chan na chan ka ti a ei tura min han ti po khan ka thut yam ka hlen zetang ka ti ani kha ti ina soya anjinga pakhat chuan chumi nu chuan engtin nge I om tak zel ti ina lo zota ani chuan chutia ka intiam ta ka chuan alung oya chumi zan chuan ka kyanga amuta a enge mochin chutia kan om nu chuan ka hne na chuan lalpa in hi chu mun nuam tak ani lova chu baka nangma chau lo hi chu hetia lo lu thi an la om lova chu po lady zubeida idu sakna wang chawani ani chuan rangka chak tangka singa min pe a he poisa hi kengin chenna tur mun thadeu wazong te khai min ti a ti chuan ka kala in lian thatak le moi tak ka valia chuta chuan anei sum zong zong le ka thil nei ve te chu kan thiar lut vekani chutiang chu ani e ka kut zung pui le ke zung pui nei lo na chan chu atia asoi zum zela kan chu e kham ina kan ho konga jangkulanen hian kan in nang ching ta alom mole hi ka chanchin chu ani e atia lalpa chuan jangkula chanchin ai chuan amak zok hau lova anep zok dayani chu wangin invain ka khai hlumang cheu atia chumi nu chuan judami doctor chu alo pen chuaka lalpa ma chuan akuna olal ro pui jangkula chanchin aya makzok kan shilang che atia china lal chuan min han shilte atia ti chuan juda doctor chuan he thu hi asoita a katle rol laya ka chunga thil lo thleng hi amakte asin surya rama damaska khwa a ka chenga thiamna tluang art kazira nikhat chu ina ka omlain ngaite viceroy ina tangin ama veng tu alo kala kapunen in bero o aron ti a te chuan viceroy in lama chuan ka zuya an pindan zau pui maya ka valu chuan kil khata chuan thut mut na nuam tak mai cedar thinga siam rangka chaka chei moi chunga chuan tlangwal mel thadeu mai atluk mu tur om zen lo hi alo mu a alubula chuan ka thu a adam nan van lam chan puina ka dila amit chuan om zenei tak hian min han mela ke chuan kapu khongai takin ikut min han pete kati a akut veilam chu ada chuaka kan en chuan mak ka ti kher mai he tlangwal mel tha chung ko ro pui taka changa lo chuak hian
heti takin omdan moi atla chamang ti kaloring ngai lo chapo wang le du am wang ani berang kati a ma se amar ka deka adam doi tur ka zia ka ni som chung ka kan ta zia a atopa chuan alodam chua ka inbual te po a inbual fai ve theita a viceroy po chu alom khopa thuam no moi tak min pe a damaska damdoi in enkol tuwa min ruat ta a kandam kor inbual chu a inbual na a ka kalpuya a inbual na chu ama inbual nan chawa siamani a chia hlo te an lo luta a thuam no an hli saka a thuam no an han hli chuan akut dinglam chu abun na ala rei lo ti hriat tak hian alo bunga chu adam lo chan po khani berina langta a chu thil kan hmu chuan makkatia ka khongai hle maya ataksa ka enle a vuak na hnu ma ni om tak hi alo in ren ruwa ka chuta chuan damdoi a hnoi nge a ka thil hmu chu makkati ema wangin ka mela chuan a lang chua ka tlangwal chuan min han ena ka makti zia chu hria in nang tidam tu ro pui ka chunga thil thleng hi makti su ka inbual zo vele thil omdan chu ka shelang che ati a ti chuan kanin sila a ina kan kir le a eng emo kan ei hnu chuan kan chol ha dam deuh hleka chumi hnu chuan zanria i lamte i du to em ati a ke chuan a poi hleinem kati a chia hlo ho chu eina tur puan pha a ngen chante run la a beram saro min tur le thei ei tur te run la turin shila asoi ang chuan an ron ti a chu kan ei dun ta a akut veilamin chu a eya ke chuan I chanchin chumin han shil toro le kati a ani chuan tidam tu ro pui ka chunga thil lo thleng hi lo ngai thate ke hi musulman kani a kapu chuan fa pakwa a thi sana chumi zinga a upa ber chu ka pa ani an vai chuan an thang liana nupuyan nei veka ma se ka pa ti chau lo chu fanei the reng an om lova ti chuan ka pati ate ho minduat em tu hlir zinga ka sei liana ka lo puitling ve ta a ni khat chu zertop ni hian musulman biak ina kapale kapate atenen kan kala kan chung trai zo chuan midang chu an kal le tamaya kapale kapate chu an thu fuala ramdanga thil makle khopui sang thil danglam tak te an soya atopa chuan ai gupta ram chanchin an soya kapate chuan mi soidanin kairo le akiangan nail luipui aya moi zok he khovela hian a om lawasin ati a chumi awang chuan kairo mu chu ka chak ta em a kapa chuan kairo la mulo chuan khovel hi ala mulawani atwal vai vutte porang ka chakani a anail luipui po thilmak khom na ania an meichhia te po an du oma thil lem moi tak a oma an in te polal in moi bik ang mai ani hlom atui te po atui bikin pumin ange bika achir te po thil tangkai ani in damdoya po acha sin abo ruak anuam tok si athiang tha si khovel mun nuam ber anti boka a me po ain me e a leilung I mu a pangpar moi tak takin a chei moi zia I mu a nail luipuya thiar ka sang I mu a abisinia dilte imitin amel chuan lelam I hoi thei to lowang chutiang aya moi zok chu khovel mundanga mu tur a om reng lova nail luipui ban king ni chuan khovela mun moi ber akwang kwa tlata khothirna rasat anti han el phak tur te chu a om reng lova chu muna kala piang chuan hela hi zong mundang zong a yin kong engkima achung chuang ani anti china lom nail luipui kwang akha zan te chu zan ro pui ani a tui kam laya huan mel han mu te chu ai gupta ram ti ro pui tu ani tlaini tlak don laya kairo khopui lui kama I om ani chuan nitla turin rongmoi che sang aron chhuat te chu mak iti top theilawang ati a chutiang chuan ai gupta ram le nail luipui chanchin te chu an soya an thu soi ka hria ta tang chuan ai gupta ram chuan kalunga len ta tlata chumi zan chuan kamu hil theilawa ai gupta ram kal chak chuan kaza tamaya sali in tu reng ka chak to lo chumi atanga nirei lo te a chuan ka pate a chu sumdongin ai gupta rama kal atuma sumdong ka kalve a phal ma lo chu ka pa hne na chuan tap chungin ka ngena atopa chuan min phal saka ma se kairo khopuya lutir ve suula abung ro te chu damaska a shal ro se ati a
ti chuan kapa phalna chuan Mosul atangin kan kala Aleppo kan thlenin ni engemaw zat kan chama ti chuan Damascus lam kan pan le a kan va thlen chuan paradise ang mai ni in ka hria a thingle luite ba ka sawale the chi hrang hrang atam em a khwalbuk pakhata kan thlenga kapatia chuan a bungrua te chu a hral a thena leia ke po chu min hral sak ve a ka poisa po chu a let nga ngutin ka tipunga kalom hle mai kapatia chuan Damascus chhuah sunin min kalsana Damascus aka cham chung chuan lunglu zuar tu hnen atangin rangka chak tang katlang ni in thlan hi chunga tan in nuam deuh mai kalua ho a chu in moizia le du omzia shelfia nan chuan mishing lei hi atok zo lova ati borbang tu mai ani chu hmuna chuan ka eya ka ina ka poisa nei ang chu ka hmanga chutia ka omlai chuan ni khat chu ka in ho kongka a chuan ka lo thu a ngai te nula thuam hnuman tam le moi tak maya in thuam hi alo kala kamit kalo siaya ani chu in thlashun na nei mia lovena lo penga ka ina chuan alo lut tamaya ke po chu in chhunga ka luta kongka chu ka khar ngala in chhunga chuan kan pahnih chawin kan omta a chutia kan han om chuan a mai khu na chu a hlima a mel chu an tha khopa ka thin lung chu mangai na in alwa ta ngala kathova eitur tui nai ber kalam khoma theite le zu te kan chopa zu phei chu kan in tam tak nu chuan kalua akai ta a akianga chuan zan ka manga jingkhwa alowar chuan rangka chaktang katlang som ka pe a nuailama mela amit vuna chuara thinrim tak mai hian mai che chuan ka du tak I poisa hi itin min ringam ni ati a alai bu khoimolaya tang chuan rangka chaktang katlang som panga aron phora kahma a chuan da in heng hi ilak du lo chuan kalokal to ngai lawang ati a kalak nu chuan ani chuan ka du tak tuna changani thum nuwa min lo mi khwal le angche chuti huna chuan nitlak le zanria ei hun inkara kalokalanga heng poisa hian ni zana kan inti hlimna angkha ilo buat saile donnia atia ti chuan akala ka ngai to na zong chu akal pui vekin ka hria ni thumni a chuan a lokal le a ama aya in cheina man to zokin aron in thuama a thum hnuwa te chuan rangka chakzai a in bil tel thiam mai kalo in buat sai to awangin alo thlen chuan kan ein kan ina kan mudun le a zinga chuan rangka chaktang katlang som panga min pele a ni thum hnuwa lokal le a in tiama a intiam ang che chuan a huna alo thlenga a ma zong ain a in cheina chu a hau tak zoka ka hnena chuan kalalpa kanal hle lo mo ati a ke chuan inal tak zete kaloti a ani chuan nula pakhat ke aya mel thale ke aya nau pang ron shwai ve I phalem kan zinga nuam ti takina omve anga a thin lung a hlim don nia engemaw chen chu aril ruwa ha riau maya chu wangin karwala kalvea ponlama zanria adu thu asoya ati a ke chuan te reng mai kati a ti chuan zinga rangka chaktang katlang som panga min pele a ama aya tamdevin rong ilo bol don nia nula ka ron shwai don si a ati a ti chuan akal bova anilina a chuan ati dan ngai bokina lokala arwal chuan nula uluk taka mai khu hi aron shwaya a mel ka han mu chuan kalim khopa khonwar te chu ka chi sau sawa an thuam norit sak zwalte da in ompa ngain an han oma nula mel kan mu chuan a mel thajit mai ti ka mu a aya mel tha ka mu om reng kala shingai lo an ma a chuan sa le in tur te ka chopa kan ein kan ina nula local thar zok chu ei tur ka bar reng maya nula pakhat zok chuan thik deuh hlek hian ke ai chuan adu om zok ani mo ati a ke chuan nia ka ti ringota nula ma sa zok chuan zan in chu akianga hian mula ka ti ni ke chu inula sa ka ni a ani zong kan in leng mai ani hi ati a ke chuan ni te reng mai ka ti maya ti chuan kan mut na tur te chu asiama nula nau pangjok chu ka mut puya ma se zinga kan tho chuan kalo hnom chuap maya ka thlana tla emo ka ti a nula chu kai har ka tuma adara kan soi chuan ka kut chu alo sena alu po chu lu khama tang chuan alir hrang ta hlol maya karil ro boy zo ngal veka o hum him tu chakber min veng him ta che ka ti ta chiam maya
kanula mel shiat masak zok la chu kan zonga alo bo dai to maya ama chu nula that tu chu ani ti po achiang mai a it si ka wangina thatani engtin nge ka ti ta kang ka ti a ka in ngai to a ka thuam no ka phel sok soka twal zola chuan lei ka lai khwara nula ruang chu alung hlu le rang ka chak in chena zong zong nen chuan ka lei lai khwara chuan ka zala lein ka vur le a achunga sailung war phek ka phale tatlata chumi ka ti zo chuan ka in ti thiang hlima thuam na fai ka ha a chuta ka poisala nei ang chula in chu ka kala anei tu hena kalin kum khat lu aman ka pe a ka pate ate kairo ami hena ka kaldo ne ka ti a ti chuan ai gupta lampanin ka kala ka pate te po in an bung ruwa an lo shal zo ve vel che aboka ka hena chuan inga tinge I local an ti a ke chuan ka ngai to che u lom ka ti a ka poisa nei thu po ka shil du mia lova an kianga chuan kairo khopuya ka oma kum khat zet ka oma ka poisa nei te chu ka mangna sa hle maya ka pate ate hole hun tur alo thlen chuan ka tlan bo sana ka biru ta deya minzonga ma se ka chanchin an shiat tak lawa wangin damaska a akirle to ani ang anti a an chhuat tak nu chuan ka biruk na atangin ka lo chhuwa ka kairo a chuan kum thum ngot ka chambel le a ka poisa po ka mangzo veka chutia ka om chung zong chuan damaska a ka inlo aman chu ka thon zia a kum khat man ka thon mai china ma se atopa chuan thon tur ka nei ta silova karil ru abwai ta hle maya ti chuan damaska lama ka kala in nei tu lunglu zuar ne na chuan ka vakala min han mu chuan alom hle maya in chukan ena ka kalsan ang chi in alo la oma ka kal ang chuan alo la in kala thuam no da na te ka honga ka thuam no le ka mamo tur ang te chu kala chhuwa ka khum hnuaya chuan rang ka chak thi lunglu thachi mit som nei moi em mai hi a oma chu thi chu kala a thisen kai te chu ka silfaya kan en thina ka tap zoi meya chu ina chuan ni ka om nuwa ka inbual faya ka thuam hno te ka thla ka poisa ka nei to lawa wangin ka benga chuan setanan thlem na thu aron soya pathian rem ruat ti fam kim na tur po ani ange atu ka chuan thi chu dor puya mi thil khar chhong mi te hna ka kal puya dor nei tu pa chuan adora thu a mi pui tam hun ngak turin min ti sau sawa ka shia lo hlanin thi chu tlang awin alova zuar kwala chu thi chu rangka chak tangka tlang sang ni man vela ni a ma se chu sumdong chu alo kir le chuan a thi atak hi dar atak ang tura siam chop mai ani a chu wangin rangka chak tangka tlang som man le kani aron ti a ke chuan nia dar ni in ka shereng ani fiam thu tho nan me che pakhat tan kan siam tir mai ani kan nu pui na ro chun ani a tuna shal kan du a rangka chak tangka tlang som po chuan vashal mai ro atia sharaza di chuan khofing chat a mu a thon thu soi chu ati to pa azan li a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan rangka chak tangka tlang som chuan vashal mai ro ati ta ka chuan sumdong chuan chu thil chu arin hlel om ti a sheta a ti chuan thi chu dor puya midang hne na avakal puya chu chuan kho op tu hne na akal puya kho op tu chu sipai ho tu lal alo ni ngal boka sipai ho tu hne na chuan he thi hi ka ina tangin an ro chhuwa ka aru tu chu sumdong thuamin a in thuama chumi hne na tanga ka mu let le chu ani avati a thil omzia ka shiat man ma chuan min mana kho op tu hne na min shwaya thil omzia chu min zot ta a sumdong hne na ka thu soi kha kan shil le a ma se anuya I thu soi chu adik lawani ati a ti chuan thil omzia ka shiat man ma chuan aveng tu chuan ka thom hno min phel sak sawa min hlap ta shep maya kana ti lutuk chuan ka ru ka ni ka ti tangota ka ril ru te chuan anei tu I in chunga a thi thu puan ai chuan rugru anga in soi mai hi a him thlak zok chu ti lo chu an ti hlum ve ma yang che ka in ti a ti chuan rugru angin min zia ka kut bor antana antan bun na muam ma chu shia ka an che a zu in tur min han pe a kana ti lutuk po chu azia om dewa ka in nuam taka chuan ka va ho a ma se anei tu chuan ka fa pa
heti hi ini taxi ya chuan ka in hi i chhuah san angai ta ani email thatte lul nen tunge khongai du to ang che min ti a ke chuan kapu mundang ka mu le thei hun ma ni ni thum lek chu min lo shetiam sham te ka ti a ani po in ni ang miang ati a min kal santa a ina chuang ka thua ka chapa engtin nge kan kholama ka hole anga ka swal lo zia hi ka kutbul chung hian ka soifia ta kang ti in ka chapa chutiang chuan ni ni chung zet ka oma ani thum ni chuan in nei tu le sipai le dorkai inzom khom pol ami te chu an lo kala enge ni ta ka lo ti a anni chuan eng khosoi set lovin min han man beta ka ngonga khai diat an han vet phota ithi nei kha damaska khonbol kho optu ni bokta ani kumthum lai kalta a khan afanu no pangjok nen aborwal da yani an ti ta a chu thu ka hriat chuan kazal roi maya inun na zong ichan tangei mai le tuna zong kho optu ne na chuan ka chanchin ka soya tul ta zunia tha ati lemin thatanga adu lemin ngai da mani ang chu ka ti a khonbol in lama chuan min shwaya min han mu chuan amit sirin min han mila midang hne na chuan inga tingi akutin tan hemi hi awan doya ni hi thiam lo na anei hleinem akut in lo tan bung mai hi chu in ti dik lawani ati a chu thu kan sha chuan ka thin lunga chuna a hne na chuan kapu ruk ani lo ma se ka chunga mo phurna an che khol tata dorpui mun lun la ya min vua a ka in puan ma lo chu min vodon si a min vuak na anat ema wangin dot soin thil swalti angin ka in puang tamaya ma se ka ti swal hlek si lo ka ti a ani chuan lausu ichunga engthil thalo ma alo thleng lawang ati a dorpuya an sumdong pol hruai tu chu tan tir turin thu a pe a hepa kut in tanbul man hi pero ipek thuai lo chuan ka khai hlumang chea ibung ro zong ka khom sak vekang che atia ama veng tu te kovin chu pa chu an hnuk liam ta ngala ka ngonga hlin na khai diat tele ka kut phuar na te chu an phela ka hnena chuan ka fapa thudik tak soila engtin nge he thi hi ikuta alo om thei min han shilte atia ke chuan kapu thudik tak kan shilang che kati a ti chuan nula pakhat nena kanin mel hriat dan le kan khosak dan te anin nula dang aron shwai dan te le it signa awanga atha tak dan te chukim takin kashila ka thu soya hriat chuan alu athinga akut dinglamin avelam kut pha achuma aromula a mai hupin a chapta a kalam alo hoya ka hnena chuan ka fapa nula upazok email hriat masak zok chu ka fanu arve na ka ven thinani a alo puitlin chuan kairo a tirin a unaw pa fapa nen ka in nei tira ma se anin nei reima in alo kir le a ti dan thalo tak tak aron zir chhuwa ka anaw aron shrai ve ma in voi thum ngot aron tlo man che ani chu anni unaw kha unaw in kom ngi tak mai anni a achet dana soi khan anaw chon arwala chhuwa ve achak ta a I phalna dilin anaw chu aron shrai ve a khami zana alo ho le kha ama chawin alo ho a atapa alai zon nu omna ka zola in a chanchin engma ka shelo ati hul hual si a ma se anu hne na chuan thil omdan alo soya anu po in min shile ama la chu atap maya ka thi ma chu kangai reng to dona ni hi atile si a she om tilutuk athi ta hial nge a chumi nu chuan thil omdan alo danglam ta vekani chu wangin ka fapa ka thil soitur hi min hnial su angche ka fanu nau pangber nula thiang rim nushan laka ka fanen in nei ula aman po ka phut lawanga chuti anhekin poisa ka pezo kang chewa ka ina ka fapa angin I om ve don nia atita a ke chuan ni ang miang chutiang khopa du sakna te chu kalobe sengam hleinem kati a chople chelin dan shemi le thushe tu akova afanu ne na kanin nein thu chu anziak felak ka om ve ta a chu mai ba ka dorpuya an dor sum chung changa chuan poisa tam tak min mu saka du sakna du om tak nen ka om ve ta a heti la hian kapa thi thu alo thlenga khonbol chuan lal chin chhia na mangin kapa ro sum min nu chhia min ron thon turin lekha avathona lungmuang takin heti hiang ka khosa ve ta a ka kut dinglam bul na chan chu chutiang chu ani e ati a
a chan chin soi chu mak ka ti khop maya a hne na chuan ni thum ka chama poisa po in min vur hle a chuta kho chhak lam panin ka chhuwa ka in khopui hi ka lo thlenga nuam po ka ti hle nge a heta hian om mun ka rema zangkul ane na kan chan chin chu in shiat kha ti in a soya China lal chuan alu a thinga I thon thu soi chu zangkul a chan chin ai chuan a mak zawk hau lo chu wangin in vain ka khai hlum vek don cheu ma se pon thui tu ala oma ani hi poi khoi tu ber chu ni in alang ati a pon thui tu ne na chuan pon thui tu zangkul a chan chin aya mak zawk soi tur isya chuan in poi khoi hi ka ngai dam vekang cheu ati a ti chuan chu pa chuan a thon thu chu a soi ve ta a pon thui tu thon thu hi episode le a kron ti chuak don nia